tlang chuan chung lama thing chi hrang hrang zar aw na te chuan savazan riak an futlar dil dela van sang chungkar atangin thla chuan khawhar hmel takin a rawn chuk bih duk duka zawlbuk a pa hovin hmanlai chanchin pasal tha leh huai chi hrang hrang an sawi ngaihnawm tak tak te nula rimna a tlangval ho ti ti thawm te lalina lalpa leh upa te lungleng zai thawm leh an khuang ben ri dap dap in chaw be em em mai te lalvan lunga chhia hloh mu ti ti thawm te chen mai chuan chu khawi pui a kum khawthua a thlum a al ei za a bai ilo in sual liam liam thin an saka ni khwa a sa in hle den den thin te zinga ria run rem ve a an khabe liam chang tur ringot po an zinga telve ati cha kom hlia hlia vek maya an khaw chuan chung lama tanga hui chuk hi ron thaw heu heu chuan khawlaia naupang ho mei chem te chu a rawn chem ling vet veta lungdawh re thiap mai chunga thingzar aw na te chuan tlai ber nupa hi in thlak hlelh hmel fashanin an lo in chuk zauh zawa rammu ho khodaya khawngak tlaivar te chu khawvar ve le chuan khaw chhung mipui te chuan an khaw kawt chhuah chuan an han chim ta hem hem maya nula te chuan an pasal tha ngai san deuh te le an lawmpa te chu an bana le an ngawnga te chuan ar ke ziak an ken chu an lo ban kur ngiai nguaya zuthlum tha tak tak te chu an tul reng boka lalnu le afanu lel theri te an khomi tha nupui le an khonula tlang chuak te pawh chuan pasal tha mi hrang ho chu thimal le ar ke ziak an lo ban zela lal in lam chu an pan thla sung sung maya an leika pui tlang sanga chuan lal van hnuai lian a chu a lo ding to lura a hmel chu a thu nei hmel hlia hlia a sai lo lal ni na chikim chu a hmela chuan a chiar theih vek mai hian a hriata aw a han thian khar khara alua vakul chang tawn chu hui chuk thi ron thaw chuan a ron chem phevet veta lal khawn ball upa te hlo nei map lo an khaw pasal tha le mi hrang ho rammu ron haw lo muak tu mipui te chu a thu sei tur ngai changin an lo ngoi thuapa van hnuai lian a chuan ka khua le tui du tak te u hun har sa tak tak paltlangin kapu lal lu la le kapa lal sa vunga te khan mar on ho laka te hal kapoi ra laka te le suk te ho laka leido nei reng rengin hun an lo mang liam to a an wang lai hun a liama sai lo lal tha kal zel an tu chuan ten tlang changin lalna chu kan in ro chun chom zela he kan ram nei chun hi kan pathian biak puwanan kan tana a vo bik le min pek liau liau ani a hum hal na ero chu kan thaw tur le kan kowatla kan mo ani he ram hi sapui le ral kara ring rol ngam lel khwa le tui channa na thi na peu po chi khai zo lova kokar ilova che chual theina hmuna le doral kara zantam ring rol ngam te zara sai lo lal tu chuan te ro pui na hi azual zel ani hi sai lo lal te ro pui na chikim chu in huai sen na ale in kuta hian a in ngata sai lo lal huai sen na chu ral be tura in pen chuangam na le kan khotlang ta na in pek na hian anim nget zo kani lungpui po lungte na kam ki lo chuan ading thei lo wang bokin in tel lo chuan sai lo lal ka lo ni ve na hian omzia pakhat ma anei lo ka khua le tuite in ni a nangma ni mangai tak chung le in thatna tur ngai tu chung renga ro rel hi kein ka ti tur ka kowatla chu alo ni ve mai ani chu wangin zai khata luang sa in thile ruam khata dam le tlang khata ti in thinlung mun khat pu in peizon dial dialang u voin lama ralu kan la manga omni kham tur ani ang dar long tlang dung ngor dut khopin kan mualam ani ang chu mi zong zong tu ma abo abang om lovin lal muala kim vek kan tum ton nia atia thu a soi zo chuan au pa te nen chuan lal in chung lama chuan anin zui luta mi pui te chuan ho ho dur dur chungin an silai chu an lon ul ul maya
chumi ni chuan ni lengin lalmual ah chuan an mual lama an misang tera luron hon chu silai muam lo chuan an kap ung rut mai boka riam tin rengin an riama ni lenga an mual lam hnu chuan ralu an honte chu thingtuai atarin kot chua an tlara chumi hnu chuan salama khai to tur ani ang ral thattu te hi chongduma tok thiala le zabia ka te an ni a mual lam zo tu ka chuan an ral tha chu sialin anaya an ko kimin an limtlang hle ani lal le upa ten an lo rel to angin ngoi do tur chuan in tin atangin mipa ramtang rual to phot chu tuirini lama liam thaturin kot chua anin nga khom nguk maya an kim thokhat ta mo tia chuan lal upamin kol vela chu aron ding chuaka khaile dalong khowal rual heti zo zai ngoi do tura kan thok chuak thei hi alomom em ema valupa te zai ngai chung zelin le an thu oi takin tlangwal te kha om tum sham shamula tin ngoi do na kan sia jeng tur thil poimo tak tak nakin hnu zel atan poa kan von jeng tur le sia jeng tur soi ka duwa sanga phur ho na na bomrang lo ta lok hi upa te du lo kum khwa ani china amal som lova tin ngoi do na a za mo soi te po hi amal som lo sanga tlang na ngoi varpuya sanga lian zual deuh atlakin chemsen roi tur ani ngai lova taltum man tur ani ang mipam ham that che si kan om ani chuan kan valu paten ngoi do na hmun atangin an ho tir zelang cheu chutianga tir honga ya om chu upaten za thlak thei to pa an ngai kum khwa alo ni thin ani ti shareng turin ka cha du cheu ani chu wangin mani mazon chewa thanem ngai taka thovek tur ani ang ngun takin kan ngai tua tun chum kan ngoi do na ngoi puya tan chuan kumin fura tuirini tuilianin alen tuya tlalum te pahni kan tlangwal chuan om tak te thian duan lian zi kale zathara te kha khoi emo zok zok chungte ngoi pu atan kan ngai tua ngun taka kan ngai tua hnuwa zathara pa zalian hi ngoi pu atan ni se kan ti a pu zalian hi ngoi pu ani ang ngoi pu atan hian tui tlalum chungte ruat hi amal som nga ye an lo ti thin kum khwa ani awangin lal le upa ten ngun taka kan ngai tua hnuwa kan rel thu kan ni ti kan sitlang don dia khaile kan pasal tha chongduma le pasal tha tok thiala ten an ho don chewa hlotling takin zuk chetang cheu a han ti a kal an siama tuirini lampan chuan an liam thlata sung maya ngoi do an tumna lai hmun an thlen chuan valupa te chuan ro an rel zunga a then chuan ria buk an suala a thenin thingtua tur an la boka then khat chawhme zongin an vak dara thoknem berni an tum chewa tu ma in ol an tum lo tlangwal phansang deuh te chuan ngoi tlang pui tur thingtuai an sa ta angar tur za thu thingte ngoi hem thingte an la a angar tur zinga hian saphut thing lo la tok anom boka ngur dola te thian dun po chu thanem ngai takle tai matakin an thok mol mola ngur dola thian pa chunkunga hi lal upa fapa ania tlangwal sa chedeu takhi ania mi chapo lo takle nun tluang tak mai ni in alang atongkam thiam le khokhat hausa fapa ania wang hian tlangwal dang poin an za hle thina tu po akom thei veka mire theile hausa hi a en sang lem lo ani chuwang chuan ngur dola po hi akom ve tlat maya luipui hnar lama chuan an thian dunin za thu thing la turin an chawa ma se alovang ang reng phiana ama ero chu kutruaka hole chu an tum lo em awangin an zong chho zela ngur dola chu a in thiar zoka a in thiar lai chuan chunkunga chu chuan aron awa lompa hei savam no te ka hmu e aron ti lo lova a in thiar zo kal a siam lai chuan a thian pa chunkunga na tua the thom chu a hre zui nga la arangin chunkunga chu awa po wata savam lian zet mai hian chunkunga chu alo bo run mai chu lo ni in aban le om te chu a lo ham thi phung to a hmaya se tumin alo be fuata
chun kunga chuan a hmaya in se tir lo sham tumin alo in veng changa ngur dola chuan lompa lo thlaphang reng su hei ka lo kale ti pa in abula thing tuai lian ang reng tak chu asat loka savom tukhuma chuan ana thei ang berin azak kau hok khop chuan an vobur maya savom luru po chu ari rop maya savom ron thole chual chu atukhuma avuak na ngaya bok chuan ama aya nama tur chuan an vonon le sak maya savom po chu a oproka thole tur a om talo a thian pa chun kunga leya let reng chu a han kai thowa alo se na man viau maya maya han se vai se zong a poi thui viau mai thei ani ngur dola te thian dun chu an ria buk lama chuan an in kwa thla a midang chuan an lo boy som vata ngur dola chuan thil om dan a soi zunga tlangwal te chu savom omna lampanin an tlan chho ngala savom chu an ron zon thla a asa chu an chana a thau lu tuk lem lo na in a rep ei tui tok vel chu ani ang walu pa te chuan ngur dola chu an lo fak mola chun kunga chu savomin a ham na te chu a pem thuk ang reng si a huai sualang ti hlawin in lama in enkol tur le bol pu in dai bolin thoise tha an ti puya a pem te chu puana tuam sakin tlangwal pali in an ho puita ani khua atlai deuta ka wangin zanjia an kil ngala zanjia ei khama chuan buk kota meipui an chep hlua walupa te chu an ti suama walupa chongkunga chuan nikum masa a tuituli a kan sanga tlang vuak chummol maya nuam ka ti le kan hlotlin kha kala shelove chaw thla ade tir khan kan khon bolupa keikola le uchong tuma hovin zan thum riak chafai nen kan thok chuaka kholum wanglai ani boka tuipo alum viau maya tui atlem boka lia chuan ngawang solfe fe leu zut kan han mu chu kan phurtlang khop mai lia chuan ko chaklama tangin lungsol pui kan vom thla a kan ria lu ni le atuk ni le nga lungreng kan den nu chuan tuipo apon lang te dewa limong lama le anar lama khar kan ping mak maya tuk zingkara ru kan han ko na choi kham vele ru leile ngai hi kan vua sanga sol fe nga sen chang phel chen don le nga king kiu chen ai sei tur ti ngam thiau mai kha an ron in per but maya kan tha a tho zual sawa ru chu zakau hokin kan han vo chuai maya nga sha sol fe mai ngun tang chen ai sei te po kha waw kam tui china kha an bok tlar thladul mai han mu meu chuan thi hi kan lep vong mai ani waw kama chuan thai chhonin nu nga sang chal nga king nga central fe kan han mutlar dul maya a rep na tur kan han siama zanria me tura kan han siam boka khap nga bela khan nga sha kiu chen don a sei ti ngam thiau mai le nga ler nga wang te kha kan han chuma thing ro ngat mai khan ur hlia maya zanria kan han kiela atui hang tleniar mai chu mau thein kan han dot kiar maya zobu tui zet mai taiwang tu yang thiau maya rum tha chu kan han bar ton na sanga satui lai ber mai chuan kan han kha chi zui zat mai boka khat luka dam man om kha ka shelo zanri ei khama darzol vai hlo tui ngei mai kha vai bela kan han benga khochung lama kan lom nu te chu ril ruwa hian awmin anom to mol lo sanga chu ti zai chu a singa phur phur om tham ani awangin ni khat le zan khat zet chu kan ria bu ka chuan kan han re phota ngada po kha dap pe ila chuan chung rual deuh som poin an khamza nang a rep chu po khan phur asang lem lo khop mai a han tia mutmu an tua ma zong chuan an ti tia huaite lasi te pasal thachan chin te an soya zana rei deuh nu chuan mutmu an siama an muta diala zanreya luidung khok ruma tuitu ron sham thin chuan tlangwal doi zep deuh te chu an thawa mana an khur zoya nakina chuan an mutna chhak loka chuan lova thom ni om tak hi aron rita tluar maya alai mu rol thar deuh te hlau lutuk chu an tre chuak thota pasal tha tok thiala chuan naute lau reng su
puwana te chungin lo an ron wat ani hlek chu lo tur ani okong lo ve muro u tiin aron tong thlamwana an ngai angam ta dewa an ha bok nen tui takin an mu hil vele ta hloma atuk zinga chuan chimpuk hramhmain rol thar tlawm ngai te chu rong bol turin an thowa anu dewa chuan midang te pawh an ron tho chuak ve sang sanga luipui wang tan zawng chuan ngar an hem thlua ngar an hem chu a kokalin an hema hruizikin rinom takin an tawn tlata ngar hem kokal chunga chuan atlangpui an chuang tluan chuak veka ngar an hem na bul zela chuan lungreng an dah khat le a hemi hi tuin a len chiat lo nan an ti ani var pui do na tur an zu a lungreng an den chua le vek nu chuan upa ten tampu khom ro ule an han ti a changel na le chhol na an pu khoma an lungreng den chaklama chuan an pha chuak zui maya lungreng an den kar ol zong zong kha a in hno phui ta veka tui chim chin kha a lo sang le zual ta ani avar pui in do na tur kongka an hona chuan sang ve vo in avar puya tui chak taka alwan lu theinan tlema sang deuh hlekin an honga akongka hnuai lama le akongka an hon biang ton tona chuan lungreng rinom takin an rem le a avar pui chu a lai fual deuh del dolin an siama thingtuain a ban an siama thingtuai le mawin an do ko kalbura a kalkhang an chuang zela a kalkhang chunga chuan mautlon sei pui pui a ler le lam in chen thapin thuah hnin an rema avar pui an siam zo chuan luikama chuan ngoi thla man sanga la ngoi bel le ngoi arbo man da boka falu pa te chuan a thalo lai le rinom lo lai deuh awm nge om lo anen kual veka thatok le rinom tok an hriat nu chuan ngai ngam takin an hosan ta a atuka chuan mi panga in ngoi chu an zu ena sanga hrol pui pui ngawang ngasang chal ngatun ngasha thai chhonin u ti vel chu a lo tla a an hlim lutuk chu an sarak teng tunga sanga chuti zozai an ni lekin phursen rual ni dona an hriat lo awangin khuami te punturin lampakal pakhat anin tir ho a athang hlan chuan ngoi arbomin ngoi thlam lama an lo thiar chho tluk tluk maya ngoi bela chuan sanga chu an chhum boka khuami te an on thlen ma chuan cho chu puar el ewin an lo eya chumi hnu chuan sanga chu an phur hota a ngoi pu ina an thlen phota ngoi pu ina chuan in tina sem turin an ti zel na a ma se khwa in zong zong a dai don lo awangin ata tola sem mai ni se an ti ta a samul pha thla adele to a bu sengin an riak lut suaw suawa bu acha em hlom maya mitin mai chuan lim em in an bu chuan a suaw suawa chung ko thok zeu de ule lo wal zau de te chuan anan nga khopa silai zon tu ha zon le mautlon zon te chu an thar furmayani ngur do la te po in tu ha zon set chu an thar ve a apu lai thuama chuan hei taya kan chung khorin rol ber le in nga na berini tamaya ka tupa manila ka fa pa nei chunin van vom khwa min zon santa ka kha chuan nang hi ka fa pa ang tak tak le ka in nga na bera ka ngai che a inaute po hian an thlamon pui em che a keile ipi hi kan thrisel lovin ramlama na kan tho pui theilo lai che a bu heti zat mai ron thar chuak thei hi kan lom hle ani sial la hei puwanan abeng lo chungong se kan khuwa chuan sa ek nga berate zinga mi kan ni ta der mai kan chung ko zinga iron om achin hi bule bala te rana po ni se kan hui ngilin kan tluang ta em maya van nuai lian a khomi thate zinga chiartel kan ni ta hial mai ani hi tlangkam ti ngai thlak po hian kan lal le upa te hian an chuang ve viau che ni te in an soi thom ka sia kan pasal thawana pa chongduma tok thiala le zam puima nga te ho zinga iram mut vela in I thian ten an fak ve em mei bok che a heti hi chuan zan khat mitchin polo to kila thlamuang takin ka kalsan thei to ang cheu a ngai to e ngai em a karwa to lo cheu ani mi padik tak tupa ka lo nei reng che alo mole ati a ngur do la chuan kapu chutiang thu an soi ngai lo min la dam pui don chau alom le mi te hi an fela min fakder mai ani chu alo tia apu chuan kan thu danga lai chuan hei
mo mel mu te po acha kom viau to maya mual kil mi tha fonu te chu phi o nol tur te han sia ila chuan inu pui man na zong kan se nei za tin a thlin alom I mela la ni se inu meli su na kan khonula then khat te po hian an sai sik viau cheni in inaute hian an soi le thina kho khat langwal chak le mel thatan zong nupui pakhat na zong kalo hu phur hlei nem che kut kem nei le tlang sum ang chi te hi nupui ta nan thangai lova thla tu atanga anin chui kil kel chin awangin atia ngur dolan apu thu sei chu angai tua chuan dik ati viau maya nula pakhat chuan aril ru zong alua ma se a thian pa chhun kunga sava ve lai ani miau si thilkal to angai tua let wanga rol thar chuak zot an lania a thian pa chhun kunga nen chuan hruizik ngolama sava thangkamin an kala an holama chuan ngur dola chu angal reka rul tu ha in achuk pal hlau maya amala rul chu khomi alo ni kher mai bok nen amang ang deuh khop maya rul turin afan lo nan ti in a chona chuan sui tukin an ton khala chunkunga chu kholama chuan midang pun turin atlan ho ngal wanga rulin achuk na mun hi khuwa tanga hlavak lo an khongo reserve chung ani a mun dom le thel hun mai ani chutia na tuara amutlom reng lai chuan omna lampana meise pahni local thoma han sia anlal upafanu tleirol mel tha em mai a omna kho a to phot chuan meise mel tha ber zinga mi ani zel theyang anti huai chuaw moi le a chian nu sangkung ite thingphur tur alo nia chutia ngur dola rul chuk wanga lo le reng chu an ron boy som vata meise tleirol mai an ni sia engtia hanti vak ngai na an che si lo chuaw moi chuan leinat em in ngur dola chu en kiawa ngur dola chuan a meise mel thati ngoi le angai zon tuk em mai in duat taka han boy som ve le amal chunga amut tir te chu a be sei phak lo le amang lama po ala mungai reng lo ani a akut dam thlep main a han chul vel te chu nuamati in rul turin a fan wanga a chaw deuh ngul chu adam pha huai in a sia a khu atangin chunkunga le midang te chu ngur dola lam turin an lo thlenga chunkungan chutia keipui sa ho taka a hau chuan moi mal chunga ngur dola lo mu wang mai aron mu chuan a saphat maya chaw moi hian adu lo le ti a sena in angai zong nget tlut mai sia ngur dola chuan chunkunga mitmenga ama thik na zungzam ron lang chuak chu amu ve renga a thian kom ngai ber ani sia nuam lawati in seompo ati hle a hokonga po chuan chunkunga chu akal taw deuh soka chuan moi te la chuan an thingphur tum thul thakin an zui ho ve a an thian dun chuan chunkunga thinrim chu chelo ang me in anom ve thlata ngur dola ti in an thlen pui hnu po chuan moi te thian dun chuan an ron zui lu zela chuan moi in tuat em maya ngur dola a han boy som vel chu chunkunga chuan a mu thei ngang lova a ho tau san maka adam lo chung zong po kan po akan du ta reng lo ma se chaw moi te thian dun chuan an ron kan renga a eitur artui le sarep te an ron ken sak thina ngur dola chu alomin asa thlak te po atia ngur dola aron dam le nuwa po chunkunga chuan abedu lo reng nge ani ma se te atanga lo in kom ngetlat to thin an ni awangin chunkunga po chuan a horei hlei thei bik lova thatakin anin kom vele mai boka chumi hnu atang phei chuan chuaw moin adu thu chu a thian nu sangkungi ka atangin adong zau zawa ma se a thian pa ngai dan turte anin mi that hleina te awanga a in ngai niam na te nakina aril rutina tu mai ani ang ti te a hlawa wangin o apo du lem lova aruk chuan du in ve ngoi ma se thil dang ngai tua san a atlak mai thina chaw moi u naw hi meise pahni ni in mi papariat an ni a u meichia darmani po hi van hnuai lena khonula tlang chuak zinga nula mel thaming thang ni in sailo lal fa pa tlang changchin po in an rim huai ani ve boka van hnuai lena u naw pa thom vunga huai sena an ti thin fa pa thansang ane na in ngai zong an ni a thansang a hi van hnuai lena hi an aduat hle a fa pa lal buratele
buang chewa tele afa padang te ai ma in adua te moti turani thansanga po hian apa thom vunga bula ain apa puya bula chu a thlang zoka thom vunga hian fapa anei ma hle a lalbura po naupang se enrual lek alani lain thansanga ero chu naupang lungfing tak ani to a darmani le thansanga te chu anin neya fa an nei theilok lowa an beidon don chepa fandu an nei ve choka a hminga chingpui an sa a rei deuh hnu chuan thansanga chuan van hnuai liana sukte ho lo dang turin champhai atangin khuang lenga a in dan zui ta nge ani kha chawmawi pawh hian lalfapa tlang chang ngei tur ten an ron hel thina ma se chawmawi chuan ngur dawr a hmangai thlut to awangin a lo hnar zela apa ngai dan te pawh ani lo lek lek thin ani chawmawi pa chawding a hi lalupa zinga a hausa ber angai ani a chile dar pawh an nga in sial pawh van hnuai lian a khuwa chuan anga ber an ni a an lalfapa thansang ani se an mak pa ani a mi za pawh an kaiin an lalpa hova ro an rel ni khuwa pawh hian a thu hi atlang lap thin reng ani heng zong zong angai tua hian ngur dawla chuan beisei a bo hlein a hria a hnai thadu vak lo ani tin a thian thaberin a lo du ve miau mai bok si a khuang chawi thlanoi lam ani to a bu an sengtana a then chu an potla der to a zan khat chu lalwan hnuai lian a chuan a tlang pa hnen a chuan a upa te chu a kim theiang bera lalina local khom tura sil turin a tira a upa te an ron thlen kim chuan lalpa chuan a upa te chu ngun takin a han en kuala ka upa ka phole ka khodai ngul te u zanin hian thu poimo tak mai sei ho ka duwa rem in ti tlan ngei po ka be sei tlat ani a han ti masa te te a kei ko la chuan a vaibel pakhului lui chung chuan lalpa zeng thu nge ni ta le alo ti thuaya lal van hnuai lian chu avakul chang ton phengau ngau khop chuan a vei thlek ngut nguta kapu lalula hun lai atang to khan than ron poi ho khian min ti du da sala kapu khwa le tuite chu an man thina an nei ro tha an lak sak fo bok than ron poi ho chu kapu lalula khan huai sen chuin zopuya an om lain a lo rot to a ma se kan thlan ron poi che ho chuan a hnu zela po chia khon an laron olova kapa lal savunga khan an laka leido wala a pasal tha huai sen tak tak po a choluta min thi san don khan chaklam hi nat takanora thlan ron poi ho le sukte ho hi do turin min duwa chu wang chuan chak nor tawak mai ilaka duwa ka upa te hian chu rem min ti puem a han ti a khuwa wang kallayang main lalin chu are chapa keiko la chuan lalpa lal huai sen tak ini a imi te hi kan doi zep thiang ve leinem a han tile bowa vanapa chuan lalpa thlan ron poi ho le sukte ho chu kol kil thleng rokin kan nor tom mai tur la ni van hnuai lian a khuwa le tuite kan ni ngaye heram hi thang thar lo la om zel tur te tan hum hala kan sa sa wanga ya mấy cô a kan chan ngam lo zongin chang thar ten kan ming hi nui za siam nan an la ron mang da ange a han ti ve le a chuaw ding a chuan thlan ron poi ho le sukte ho kan do ngam lo zongin kan pu lal lu la le kan pu lal savunga te khan mit thi khuwa pon fenin min lo vom da ange pasal tha heti theu thuaw kan neya wana pa le chongdu mate ming an lam ri rualin ral an khur ani nga ya an hnunga ding ngam tur pasal tha le tlangwal huai sen kan nga bok nen thlan ron poi ho chu ron dik dak ngam to hau lo turin isiam tiang u khaya lo ti ve boka midang dang poin an ngai dan an soi liam liam nuwa lalpa chuan chutia kaupa ten rem in ti ni chuan kan kholai bu hi kan chua san mai a chul don ta ni in alang nakum lama khothar kan kai a chul don awangin lo po chung tinin pol tlak thachoma lama wa zo vek man tum sela wa zo vele khothar tur lama mitinin man in chak la nga sela kum thar chomir tha chuan kan khothar tur lama in le lo kan din fel vek man to tur ani mei thai le thomo chung ko chu
kan khai chuak zel do nia naktu ka wana pa hawin kan ram zuan tur lam zol ram enin upa pathum in kai zaweng tu tur pasal tha chong du male tok thiala tele tlangwal som shuain hankal tawula ar pachiar khuan in kenganga zan som tla tur bu fainen film khur takin han cheyang cheu tin thu top asiam ta a